Ka ringa moza chu an chanchin kan buai puya sa phopon an ne ve deuh nge ni an chanchin update a kon om khat ta dewa ma se kan chhuat to zinga kan na ti tel velo pakhat poimo mmc tontuma hian chu kan soi tu ani serena le heidin ka ga hian serena chantu an tam jok dai ti hairol lovin khovel mai chia zinga ig followers nga ber alo ni tarang mai chuta chuan atop mai lova Hailey hotu an tam tel ti kha khriat tela tha anin kar han ni hluai ma se hun aliama malam an pan ve zelamo kan ti lain a fence telamin bowak an siam zela Hailey chuan vauna na satak mai tokin chu mai ni revin tha hiala vauna te po atok hialani anin tha anin vau hi chu mizoten ka mu hun huna ka beng don an tiang ngot hi ani ve to lo ti khriat tha Ania chuan tidu tak anom mai zel kan kal thui zel main company pakhat thopui tur zong mek chanchin ka khit lok cheunga IT company lian tak ania online a tho chi nin bank financial manager na ani de rup mai aphuram hlea business lamemo banking lam background ni nei phei chuan a ulsam le zualang experience nei lo tampo kong a veka he na ta na requirement mamo le tool te chu heng te hi ania kumsum ni pahnia mo achung lam emo inianga ya ni khata da ka thuma tanga da ka li chu he na tan hian in pek thei angai don boka tool le mamo thuta biak po thei ini angai bokang laptop le phone bak nei angai lova a hlo chung changa chuan a che khan lem lova chiang zo ka i hre tu chuan telegram ni mo mail mang point i be pop thenga video description a hian a link fel po kan dai o Milar an ches sual deuh awanga an kholai leng lai nemo an restaurant chol lai anemo an ka hlum tak mai seitur po an omnok thin hi chuwang chuan he tha invo na hial lo theng hi an ni ang china to chuan aral muan lo thaka thil mai ani to lo lat chuwangin heli chuan serena hena arsat na to chu soin huat na thu tam tak adon thu le tha hiala vo tu an om thu asoya Serena chuan poiti in Astoria hemi chungchang hi hetiang hian aziak chuak ta ni Hailey min ron bia an huat thu le tha hiala an vo thu te hei hi ka du dan ani ngai lo mi huat le ti nom na hi ka support ngai lova mi te chunga ngil nei na lan tir le khongai na lan tir hi ka din na zo ka ni chuwangin khongai takin hetiang hi top to se ti in offense te ama tran tu le athawang ho tu te chu Hailey la ka phubalak sak an du lo thule chu soi lo huat na bowak leng vel chu top to tuwa adu thu atak lang ani hemi nu lok hian Hailey hian Serena atana atong chuak chu alom thu soin heti hian Astoria atak lang vele ta Serena in ka thlawang a ho wangin lom thu ka soya he kan bowak hi re to se tin kar liam ta chung khan kan soi thina Thaliam ta chung phei kha chuan bowa ka so sang maya a ha thaka mi pui makta duai enga moza tin kan chungchang an ngai vena a ha thaka ni social media hi in po ton nan thil tong kai tak mai ania ma se tuna chuan in po ton nan ni ravin in huat nan kan mang hi ani rangot thil hi ani dan ni mi si lo ma se alandan atak ni chuang mi si lo hi chutiang the dak nan chuan social media hi kan mang na sar tuka kan thil post le kan thil soi te hi akal kwal koi thei ani ti khria kan post chu ama taka han ngai tu non le ya han en non le te hi a thakop mai ti na soya a to beka chuan huat na le khak na ain mangai na hi a chak zo ka ni ti hi garin na in na na ni ya eng polo theng se mangai na chuan min la sui khom le vek don ani ti in moi takin a thu top na siamani Hailey hian ni athian kaili tanen Serena troll na ni om tak mai video an siama an delete le thuaya ma se adak man viawa chumi nu lok chuan Serena hian amit mul asiam sual thu an posin an nu dak tak thum nu loka Hailey le kaili te hian amit mul post vein kaili phei chuan kati sual this was an accident ti caption on mang vele khera chung vela tonga hetiang bo khilo kal ni in an du aya thuin bowak akalta ani ti chu chiang ta viaw ani
ama ko chu to pa chuan heti hian in ram na lampang hoi siamin thlawang anin hauton na te a kon lang ta zak zak maya chu wangin hetiang ani tak sia chuan anin ti buaina lam hoi thu thak chu a tlem deuh to don ani mai thei a chan chu buaina a in ramna lam an hoi ve tran mek to a fans telamin engemaw post ngai bel tu an nei ni dai ngot lo chuan chanchin thak chu a tlem deuh to mai thei ma se lo lungai mai lo la an chanchin thak kan gon la ti zel do na mi te in huwa ringot nilovin an chanchin update thalam pang te po kan ti zelanga ilo chang zel do nia ato beka chuan kan nun pa ngai le social media kan nun hi ain anglawa kan chopol na san lutuk chuan kan nun pa ngai te boy train chuwang chuan social media ataka inun dan ni mi alawa ni mo ingai dan ni mi alo kha social media pholan khan boina atak taka hani tok theini ti khriara ataka mel cheve deuh si social media lama mel that mel de walante ataka lakmi chuang si lo social media lak mel deuh te ataka bial nu la bial pa te inkar that chuang si lo social media in ngai mail de wa omte a poina chu om lo mai theya ama ko chu kan nun phung pa ngai hi apoi mo jok ti frein social media kan lan dan ai chuan atak taka kan nun jok he kan ngai poi mo a hun to khop mai chu wang chuan ataka i thalak i video like tu inei tam lo ani mai theya atak taka khan like tu inei tam em ti kha poi mo jok ani social media lama chuan fel ti tu che tha ti tu chen tam view mai thei ma se atak tak zoka khan in ko khana te in skula te in khotlanga te tha ti tu le fel ti tu chen tamem chu chungai poimo a hun to ni chu ti ni ro chuan kan nun hi alemin kan hmanga alemin kan hmang zela atopa chuan atak tak zoka on lang chuaka chu chuan kan nun a on ngonga laglawin ti ve to ma na kalaya mi ten enga vak ma min ngai chuang lo ni ti kan khriat chu hun te fel ve view mo kan in ti la ya mi ten fel min ti mi lo hun te khatiang hun lo thlen khan min sok na ta thina kan tum ai na sain mi te hian lo sualin min lo tran lem lo ni ti te kan khet chuak thrin chu wang chuan social media khovel nu na hi chu kan da fan thiama kan in control thiama poimo maya poimo banga chuan atak taka kan nun jok kan hlutna kan thlen om khoveng te ta na kan hlutna te apoimo bek pathian ta na kan hlutna te hi ngai poimo ila ti chuan kan nun hi boilo te te in boina kan lo ma chuna ni pon house lo te te in kan palslang vele mai don ani ti kha kan soi bel do ni chu ole video danga kan in mule vat don thowa chu wang chuan lo be dong mai lo la kan video ti chu thin te i en du zong ni vek khak lo mai the ma ko chu mani en du zong lo po kha alo chuwa wanga ti taw mai lo vin en du zong lo chu le hun khai lo hak le mai don nia mong tha vek photo da